Kan program entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tun tum Krista avanga hlawhtling te tih hunah hian hei hmun dangah kan han awm a, program kan en than loh deuh hlek te pawh a ni maithei a, khang kha kan han enin kan han ngaithla dawn a ni a. Tun hnai lawka lehkhabu release Vincent Pachuau kawmna kan nei dawn a ni. A testimony te kan ngaithla anga a nuna thil thleng Pathian ina a hnathawh hrang hrang te kan ngaithla dawn a, a ngaihnawmin a hlawkthlak hle ang tih kan ring a. Ngun deuhin he program in en chhung hian min lo kalsawn san lo ula, Lalpa malsawmna thar chang turin a tawp thlengin min lo ensak dawn nia. Le hei Vincent i hnenah kan rawn thleng hlawl mai a, eh chawpchilh takin inkawmna hun te min han pek thei vangin lawmthu ka han hrilh hmasa che a ni. I hming hi Vincent Pachuau tih hianin hei kan han hriat dan a ni a, i hming pum te, i nu leh pa te, i chhungkaw chanchin min han hrilh la, ih hei tuna kan awmna inveng hi chu Upper Republic a ni a, tikhanin family background kha min han inhmelhriat tir teh i duh duhin chhungkaw chanchin min lo hrilh ta che. Nia ka hming hi Vanlalthlana Pachuau a ni a, ka pa hi Zoram Kunga Pachuau a ni a, ka nu hi Lalzuithangi Sailo a ni ve thung a, kei hi unau pali zinga upa ber dawttu ka ni a, Vincent Pachuau tih hi ni e mi min hriatna zawk Facebook leh WhatsApp vela ka lo indah dan a nih avangin mi min hriatna zawk a ni a. He ka hming tak Vanlalthlana tih hi ka pa ina Johana bung 15 chang 60 tlawh chhana a phuah a ni a, nangnin min thlang lo keiman ka thlang zawk cheu tih chang tlawh chhana a phuah kha a ni a. Tichuan ka pa hi Presbyterian Upper Republic ah hian upa a ni a, tichuan chhungkaw in helaiah kan lak khawsa ve nuah nuah a ni. A nih tak chu chu i hming phuah chhan te pawh chu a lo tha hle mai a, nangnin mi thlang lo keiman ka thlang cheu han tih kha Pathian thlan nihna dinhmun tunah hian i luah chho mek a ni a, eh tichuanin nih leh i naupan lai chanchin eng nge i hemi i dam loh hma kha maw khalai velah kha min han hrilh la ih eng nge tleirawl chhoh te khatiang kha. I dam loh hnu testimony kha hrangin kan sawi nga tun hma kha kha i duh duh kha min han hrilh hmasa phawt leh ta che. Lehkha eng thleng ngei zir tih te a eng eng emaw kha. Nia, nia ka hming min phuah chhan leh ka kan tleirawl chhuak ka khawsak phung chu a inmil lo khawp mai a. Nia lehkha hi Mahni tawkah chuan zir thei ve viau ka ni chungin kan generation fuh loh vang nge ni Proxyvon Mizoram a rawn lar viau chhoh lai kha pawl high school kan han kal chhoh vel lai tak a lo ni bawk si nen lehkha hi thui tak a zir thei lo pawlah kan han tang a, pawl sawm kan han thleng ve tawk tawk a ni a, chulaiah chuan ni e umm a ruihtheih thil han tih ah pawh a mawl fal zingah kan tel a, zirna leh Engkim mai bansan a tih tak zet a ruihhlo Beijing ah khan kan han tel ve a. Ka tih tan kum tak hi ka sawi thei mai lo a, kum 13 14 vel bawr atangin ka ti chhan chho niin ka inhria. Chuan ruihhlo theihtawpin han ti thin mai la, Pathianin a eng nge nih min hruaina hi a nasa ka ti a, ruihhlo ka tih lai pawh khan hei chhungkua ah kan sawi let leh daih duh chu ih ka pa rawngbawltu lo ni a, kan beng ah hi chuan Pathian thui a ri nasa ve a, ruihhlo tih a theih tawp a kan han tlan pawh hian mite pawisak neih loh taka an tlan ang tak hi chuan tih ngam lohna chin tam tak hi kan nei a, amaherawhchu sual hi a chak a, kan hneh loh tam tak kan tawk bawk a tah chuan engtin nge ni ang a ti nasa ber te zingah chuan kan han tel ve a, amaherawhchu vawiin thlengin Pathianin min hruai thung a, kan thian tam tak te hi Tunah chuan ka kawm thin kha tih hun lai ka kawm thin kha chu ih kut thliak a chhiar tham lek bak hi ih dam hi an awm tawh lovin ka hria. Tawngtai saktu nei leh nei lo hi helaiah hian an danglam khawpin ka hria a. I tawngtai saktu in lama maw chhungte leh thiante tawngtai saktu nei tang tang hi chu a van mak e aw, a thiante an thi vek tawh sia engtin nge maw la dam leh tih te hi thlahtu te maw chhungte tawngtai saktu lo nei hi an ni duh hle in ka hria a, kha kha nang pawh i pa te i nu te maw khang tawngtai sakna kha Lalpan a chhang a ni tih kha a lang chiang khawp a nih chu. Ih tichuanin umm eng ih khalai ah ah khanin ruihhlo i tih lai mek a. He accident hi tawk nge i nih maw eh i accident dan tak a kha min han hrilh chho ta che. Ni e, ruihhlo kha kan han ti bawrh bawrh a, ni han tih rei takah chuan ruihhlo ti tura siam loh taksa pun a nana chu taksa in a lo tlin loh chin tam tak a awm a, ih loh theih loh a kan han nghei ngai te khatiang khan an awm a tin Nun te pawh i nichina kan sawi tak ang khan Pathian thu ina a luah ve reng ta na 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 chu tui halna te pawh lo awm a khangah khan Pathian lam hawi te pawhin camping ang chi te kan han ti ve nawk nawk a tichuan thian za ho te pawn team te pawh kan han din ve a rawngbawl te pawn kan han chhuak a amaherawhchu inthlah dahna leh sual Lo thurualpui zawk avang khan kan han tlu sawp leh a. Tichuan 2006 kum tawp lamah khan Baptist ah camping ah ka lut a, chumiah chuan an tui hle mai a, Baptist lam pawn min lawm thiam a, chutiang chuan hun kan han hmang chhoh takah khan Ihh mahni veng chhungah chuan mi zawng zawngin min hria kan nunhlui zawng zawng an hria a, engtikah nge tluk leh ang aw tih chan hlir a min changtute bula awm reng ai kha chuan ihh ka chanchin ka sawi duh chin bak hriat nei lo te zinga khawsak kha nuam zawk in ka hria a, tichuan Baptist ah 2007 kum tirah ka inpe ta tah chuan theih tawpin kan hmang a, kan active ṭiah ṭiah hle mai a, Pathian thu Extreme piah lamah mahni pawh hi extreme tak maiin kan kal a, rawngbawlna pawh thei ang angin kan ti a, marawh chu ni e, tikhan sual bawk hi lo chak a mahni lo inthlah dah nen kan han hnung tawlh leh rap rap a, tichuan 2010 April ni 14 ah khan Sual kawng rap chung si inthiam lo tak chung si khan awm ve rengin ka thianpa nen rangva mualah kan kal a tah chuan zu in tuma kal chu kan ni ngei a, zu far khat mah in si lo khan ka lo nghahna hmun atang khan kan kal chhuak leh tur kha ka che sual palh ta, tah chuan ka accident ta. Ta chang khan tuna ka awm ang hi ka awm tho ta ngar ngar rih a ni. Tichuanin chu i accident dan kha chiang deuh zawk khan min han hrilh chhunzawm la, tichuan tuna i dinhmun i condition taka kha min han hrilh chiang deuh thei em? Umm, nia nicheng an sawi tak ang khan Pathian thu ina i min khawih min luah tlat tawh avang khan kum 2004 chho khan nun hreawm Sual mahni a chak bawk si, chhungrila Pathian thu nung lawi bawk si ang nun khan ka hmang chho a, ka tawngtaina tam ber hi Lalpa nangmah nena intawhna tha, innei lehna tha kan neih theih dawn chuan, na nih dawn phawt chuan ka taksa hi eng ang pawh intuar se hei ka lawm ang tiin chu chu 2009 a ka tawngtaina tam ber chu a ni. Tichuan eh. 2010, April ni 14 a lo ni a, chutah ka accident na hmun kan thlen pawh chuan ih kan sawi let leh daih ang a ka ke hi ih a nerve tha lo deuh hlek sa hrim hrim a nih avangin tiang hawl deuh bauh bauh hian ka kal thin a, chumi ah pawh chuan ka accident na ka mawhpuh tur chu zawng ila ka tiang hawl khan hi a tih ve theih na lai a awm a, kan tho tur kan in hawl nawr pial in a. Ni eu thla ta kha ka ni a. Khawiah nge eu thla? Kawng thlang? Chu aw kawng thlang pawh ni chuan ka awmna kha waiting shed ang chi a tlangah ka thu ta chumi kan tho tur kan nawr pial khan hnung lamah ka eu thla ta a ni. Sang vak phei chu ni lo a fit sawm pawh hi tling lo ngem aw tih tur a nia. Chutah chuan ka tla a, lei ka thleng a, a thim mup a ni mai a, engmah ka hre lo va. Tichuan ka thianpa'n min han beng nawk nawk a, ka thianpa aw kha hla taka min ko ang ri vel hi chuan ka hria. Chutih lai chuan chiang fahran hian keimah hian. I tawngtaina kha ka chhang ta tih hi feh em em mai hian a rawn ri a, thawh ka tum a ka tho thei tawh lo a, ka tawng a ka tawng ri ka thian pawn a hre tawk tawk a ni mai ka bula awm khan tichuan amaherawh chu Pathian ina ka tawngtaina min chhanna a ni tih nghet deuh maiin keimah hian pawmna kha a awm tlat avang khan eng nge ni han vui vaina tur vawiin thleng pawh hian ka nei lo niin ka hria. Tichuanin i damdawi nan hruai che a, engtin nge damdawi nei awm rem, engtin tak nge tuna an diagnose na che maw enge khawilai nge chhia, engtin nge i condition hei kawnga chin hnuai lam chu che thei lo kha ni mai in kan hria a, khalai kha chiang leh zualin i lehkhabu chhiar lo te pawh kan awm nual a, chuvang chuan min han hrilh chiang leh deuh hlek la tichuan. Sanghnih April ni 14 ni ta tiraw accident kha hei tunah ih sanghnih 15 April kan lut leh chiah kum nga na tur chu a ni chho mai ta a ni a ih kha kha khalai vel bawr kha min hrilh leh phawt la tichuan kan a dangah kan lut leh dawn nia. Nia khatia kan accident kha ka chhungte ka thianpa kha han phone tir a keimah kan biak kha chuan ka aw kha hre pha tawh lo a ka pa khan ih ka tawng kha lo zawi vek tawh aniang chuan damdawi inah kan in lamah min phur phawt a amaherawh chu in lama in enkawl chi nih loh avang khan damdawi in kan han thleng a ah min lo ngai serious lutuk lo nge ni kan fuh ke ah te ih damdawi lo ti tawh thin hmel kan lo pu a chumi avang chuan ngaihsak lutuk kha kan lo hlawh lo a amaherawh chu Pathian rem a ruat zel a eh engtin tin emaw min admit leh ta hram a tichuan ka awm atanga ni thumna velah ka that loh kha zual ta pum a lo puar a tichuan Ih zun leh ek engmah thiar lo na na chu pumte lo puar a ka luak a ka chau chho ta kha a ni a tichuan umm ka chau tial tial a engmah ei an phal lo a drip ringawt a ring kan nia tichuan drip pawh kha keini chu damdawi te kan lo tih tawh avangin vein a lo vang a direct in lungah tih a lo ngai a chumi ringawt ring chuan mihring nun kha a lo chak vak thei lo va. Ih uaime te ah thian rual tha te pawn thih nghak khan min menpui a ni mai a amaherawhchu chu Pathianin ih ro a rel a ka thih a la phal lo a ti teh ang khawvelah tih tur min la pe ve duh vang te pawh a ni ang ih ih vawiin hi min thlenpui ta a ni e damdawiinah hian thla hnih dawn kan awmin ka hria a ah tah pawh chuan. Pathian min hruaina tam tak a lo lang a, ka sawi tak ang khan ka tlak tir a, ka harh chhuah leh vel e a, Pathian aw ka hriat a kha vawiin thlenga damdawiin a thi lek lek a ka awm lai pawha min thlamuantu chu la ni ta fan a ni. Tunah hian aw ka hriat thiam dan chuan aw ka hnung zang ruh chung lampang Number six an tia chu chu ka sawh sawp a chu chuan spinal cord a khawih avang khan eh ka kawng a tirah chuan ka hnute chin hnuai lam hi eh paralyze vek a an sawi kha a nia amaherawh chu eh a lo ni vek lo nge ni Pathianin min siam that sak a ka kawng a chin hi nia tin ka kut hi ka duang takin ka hmang thei lo a kut chung tang. chak lo leh eh a pawh kawm deuh te pawh a awm a mar chu heng ho pawi tlem tlem in Pathian hi chuan siam chak tial tial ni chuan ka hria. Tichuan zun leh ek thiar ngai in engtin nge tunah hian catheter an vuah in ka hria zun kha tichuanin khatiang khan i awm tawp ta tihna a ni ber chu tiraw a nih tichuanin khami hei tun chho khatian Pathianin i tawngtaina ka chhang e kha rawn ti bawk si a, ih khatah khan a tirah ah na nen maw rilru kha chu bing mup ang a, engtin nge Pathiana hetia han fiahna han chian chhohna i neih i neih telh telh ih kha kha i lehkhabu kan luh hmain maw Pathian pawlna kan tih ang kha engtin nge i dawn chhoh dan kha min lo hrilh leh ta che. Hei hi amah khawp mai a umm A hranpa taka chutiang khatiang chuan min pawl han tih em em a, an sawi fak tur hi chu ka nei em em chiah lo a, amaherawh chu ka lo hriat tawh te hmana Ka theihnghilh daih tawh maw ka lo tih thin ang zawng zawng te thleng khan nungin a rawn thleng thar ta a. Tin, ka hriat ngai loh pawh ka hriat belh tam tak a awm a. Bible an keu tur hian ka kut a chak lo vain Bible chu lo chhah deuh a, lo rit deuh a, ka keng mai thei lo a, phone a Bible ka dai ka ring mai a. Tiang chuan ih Pathian zawkin ka rilru hi min siam rem sak ka ti mai a. Inleng ka neih lo va, keimah chauh a ka awm hi chuan a tam zawk hi chu Pathian pawlna a ni mai a, ka ngaihtuahna te hi chu lamah chuan hruai lui a ngai a ni tih hi min hriattir avangin ka ti lui chang chang thin a, chu chu a hlawkna ka hmu a, chumi avang chuan Pathian pawlna pawh ih ka dawng nasa viauin ka hria. Chu chu hriat khawp mai. Chu chu Sanghnih sawm kum ah khan khatia in i i dam loh hnu khan a in tan mai nge hun a duh rei deuh kha kha i harh eh tian Pathian lam i hawi chho tan nghal ta mai em ni tih te kha. Aw a a ni chho deuh mai a. Damdawi atangin kan han chhuak a, rei vak lo ah ih hemi Facebook tih vel hi ka la khawih ngai lo a. Tah chuan ka rilru te te in Thi mai turan ngaihtuah thi leh ta si lo chu ka nunna hi Pathianin a chelh a, tih tur nei lovin he khawvel ah min dah lo ang tih hi ka ka rilru a awm a. Tah chuan eng nge ka tih tur hmasak ber ka hre lo. Amaherawh chu engtin emaw tal chanchin tha hi ka puang darh tur a ni tih beiseiin message in ka contact list neih zawng zawng ah khan Bible chang tawi te te ka thawn chhuak ta thin a ni. Tichuan ka thawn ka thawn a, tah chuan thenkhat chuan an ning a, thenkhat in lawmthu min hrilh a. Chumi ah chuan Pathian ropuina a lo lang ta a, ih kha message ka thawn zelna tur atana message pek pawh kha a rawn intum chawp ta a ni. Chuta ka rilru chiang deuh chu Pathian thu puan darh hi kei aiin Pathianin a duh zawk tih hi. Ih tikhan kan thianpa thiannu leh chhawng ka hriat ngai miah loh khan min rawn contact a, a lo leng a. Vawikhat ka inhmuhna atangin ni kum kum tawp dawn thleng khan chawlh nitin hi Top up mi rawn thun ringawt mai ni. Chu chu khami ka thawn chhuahna tur atana keina hmanrua ka lo hmang let ve leh thung ta a. Tichuan ih khami atanga khami hlawkna min an lo dawn te kan hmuh khan keimah phurna thar ih min pe zel si a. Chumi tichuan eng thian tha te kan han chhar thar zel bawk a. Chungte nen chuan tangkawpin Pathianin kawng min buatsaih chho ta zel niin ka hria. Chu chu engatinge ni kum kum tawp Thlengin a thun che a, tun kumah a thun tawh loh che mi? Chu tak kha, chu tak chu, umm, i mak ve deuh chu. Chu Facebook te ka khawih lo a, WhatsApp te ka khawih lo a, sms ringawt kha i ka thawn thin ta a ni. Ka rilru awm dan chuan tichuan khua lo rek tichuan ka thawn tlau tlau a, WhatsApp leh Facebook kan han khawih a, ah WhatsApp ka khawih hi tlai deuh hret a, Facebook te kan han ti lawp lawp a, Tah chuan ka la ti char char tho a, ni kum kum tawp dawn khan ka contact list a awm zawng zawng hi WhatsApp an awm ve tho. Chuvang chuan WhatsApp atang hian ti zawk ta ila tih rilru ka put hnu lawkah chu chu a rawn thun ta lo ta. A chhan a sawi lem lo a. A ka hriat dan chuan pasal a nei niin ka hria a. Tichuan a tawp. Chho a WhatsApp lamah ih chumi Bible chang thawn pawh chu thu kan han post ve piah lamah hian ka la ti ngar ngar tho a ni. Sms pek tawp kha a lo timing hle nih chu tiraw nia hei ih damlo te hei cancer te pawh hi malsawmna kan ti thin a harsatna tawh hi ih Pathian lam hawi phah tam tak an awm a ni. Chutih rual chuan thenkhat chu na ve tho tam tak zingah hianin Pathian lam hawi chuang lem lo, tin hlawkpui em em pawh a lang chuang lo, tuar mawl ve tawp i ti mai ang tiang te pawh hian awm tho mai a. A thenkhat chu an ih eng nge niang Pathian laka vuina te pawh an neih phah nasa a, tiang khanin a inang lo thei em em a ni. Na rau rauah Nang chu i na kha i hlawkpui hle a, tin midang pawn an hlawkpui a, tin tunlaia kan hei thiamna maw kan technology te kha i lo hmang tangkai a, helai hmuna khuma awm chung hianin rawngbawlna kha i nei reng mai a, Ih hei Facebook group pakhat ah te pawh kan awm ho a ni. Tui hna thar tih ah te pawh khan i post kha ka lo chhiar thin a. Ih rawn kan che rawn kal ve ka duh tih te pawh ka rawn sawi a ni. Mahse hei kan tum aia hmain Lalpan interview kal tlangin min rawn hruai thleng a. Tiang khanin Ih engkim hi Lalpa tana hian a hman tangkai theih vek a, tuna hei kan program TV program neih mek te pawh Pathian tan a ni ta a, tiang khanin WhatsApp te Facebook te pawh thenkhatin a sual hmanrua an hman a, an hman sual mek lai hian Pathian ram lakna atan a lo hman thei a, kal chhuak kher lo pawn helai i natna khum atang pawn i lo hmang tangkai a, tiang chuanin ih. Mi kha khami i thawn chhuah atang khanin Lalpan thian kha a rawn pe zel ta che tih kha hriat a, ih khalai vela engtin nge khalai rawngbawlna kha mi han hrilh leh phawt teh. Ni e, i Facebook kan khawih hmasa a, Facebook kan khawih hmasa tirh hi a ropui lo ang reng khawp mai a, mi hnial mi mi hnialna kha a ni deuh mai a, ih kan tawng lo haw lo ta se kan UPC unau te leh Adventist lampang te kan han hnial a, awr chu chu pawh chu Pathianin a tawngkai loh zia min hmuh tir a, aw Facebook group bik ah tichuan Pathian thu hi inhnial miah loin a sawi thei a ni tih hi ka rilru a lo len tak em avangin tikhan kan han Post pangngai kan han siam a, Pathian thu kan hriat ang ang te kan han puang chhuak ve a, amah Pathian bawkin mal a sawm avangin mite ten an lo hlawkpui a, mite hnenah nungin a lo thleng ve a, tichuan harsatna a han neih ang chi te pawn a hran pahin inbox lamah te min han kawm ve a, sawi tur hre tam lo mai ila, kan sawi chhun te Lalpan mal a sawm miau chuan kawng ro lo su ve zel mai lo ni a, tichuan theih tawpin kha lam kha khan buaipui a, ni e nichin a i sawi ang khan Facebook te pawh mi tam takin a tha lo zawngin an hmang, mi pawi sawi nan emaw intih mualpho nan an hmang fo, amaherawhchu chu ka rilru ah chuan Engvangin nge Facebook ah hian Setana hian lalna zawng zawng a neih bik ang? Chuvangin Pathian mite pawh hian he hmunah hian rawn kan bawl thei ni tih ka rilru a awm tlat avangin ti zawng khan ka hmang ta a, Pathian pawhin a hmang duh a ni tih hi ka chiang khawp mai. Tichuanin internet pack te i nei reng tihna em ni? Aw nei reng hei hi ni e, thian tha te leh Pathianin a min duhsaktu a rawn tirh te hmangin Ti hian ka nei reng a, kum nga dawn ka mu tawh a, ka chhungte ka dil ka la hre lo. A ropui hle mai, Pathian chu a intum chawp hle a nih chu. Tichuan Facebook group pakhat Hope ah khanin maw tah khanin i tel ning ka hria a, chu chu he lehkhabu i lehkhabu a va hlu em tih te pawh hi khalaia hruaitute khan hei Comments te pawn pe a, te te te, Hmangaih Johana te, B Lalramchhana, Ben Benjamina maw tuna hei kan thla min la mek tu te tiang khan khang khan hma la in he lehkhabu hi an han ih siam puitling an han compile a, kha kha i lo post tawh zawng zawng kha lak khawm an la khawm tawp ih tihna em ni engtin nge he lehkhabu lo pian dana hi ah min han hrilh leh ta che. Aw ni e, nia khatia kan han Post te kan han siam an siam a, kha kha chu Facebook ah chuan eh post dang a lo kal a liam a ni mai a, eh document file ah te an dah thin mai la kha kha chu min an va hai tak tak lem lo a ni. Chutah chuan nia kan thian te bawk nichin a i rawn chhiar chhuah ta hmangaih Johana hian ngawi teh ka nau i a bu hian siam teh ang a ti a, ka rilru chuan duh mahse Siam ngai lo kan nihna piah lamah ka zam ve a ni. Ka hreh khawp mai a, ni e ka ti a, ka ngaihsan leh mai a. A lo kal apiang hian a sawi ziah mai a, ka rilru te te chuan hei hi tih ve ngei ngai dawn a niang a ka ti a. Tawngtaina pawh Pathian hnenah ka hlan thin a. Mahse, siam dawn ila kawng kha ka la hrethiam chuang lo. Lehkhabu'n siam dawnin aw engtin nge an tih a, eng ka la hre chuang lo marawh chu. Nia, Pathian zawkin kawng a hawn hi chuan hemi lehkhabu lo pian chhuah nan hian kan thiannu Mafeli ani bulah khan kan sawi thawi a, he nih te chuan i ziak sa kha min rawn pe phei vek la, a bak chu i ngaihtuah buai ngai lo a ti ta then sia, he nih chuan hei Pathian kawng hawn nih dawn hi ka tia kan pe phei a, post tawh zawng zawng kha Buk atan siam dawn la chhah dawn lutuk a tikhan a tul a nih tak leh. Volume 2 te, Volume 3 te khatia kal zel tur khan a tirah pan deuh zawk a man pawh mi zawng zawng deuh ina kan lei awlsam theih deuh tur atan tiang zawn chuan ti mai ang kan tia tihian a remchang ang ang kan han phuah khawm hmasa phawt a ni. A nih tak chu he lehkhabu a va hlu em tih hian hei short sermon te, testimony te leh quotes te khatiang ang thu tawi te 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 kha a awm a. Hei hi tikhanin i rilruah I rawn lang apiang kha in chhu chhuak ta zel a, Facebook ah te WhatsApp ah te khan i thawn ta zel tihna a ni ta a. Khang kha hei Mizo tawng te hi i lo thiam em em mai a maw? Chu chu engtinge ti hianin i a nih ang angin an ti nge an edit sak che nge a helai vela thu i dawn dan chho te kha i duh duh he lehkhabu chungchang hi min han hrilh leh ta che. Nia edit ang i ka thil kei hi Thil hmaih deuh nuai neih awl deuh mai ka nia, spelling mistake ang vel pawh hi ka ngah viau in ka ring a, ih ka ngah chuan edit teuh in ka ring a, nia Pathian thu hi a mak ka tia kei chu, Bible te hi chhiar tam lo ka inti khawp mai a, amaherawhchu entir nan Pathian hian ih hemi tur atan ka kawng hi min la hawn rih ka tia, ka zan mut hmun a Pathian thu keimah a lo lut hi type nghal dawn ila a remchang lo va ni. Midang chhungte han koh thawh te lo ngai a remchang lo. Marawh chu a tuk chhunah pawh hian nizan a mi ang tho khan a la fiah. Ka theihnghilh mai tawh lo. Chutiang a nih avang chuan ih ka ziak chhuak leh mai thin a. Tin ka ziah chhuah lai ka ziah lai hi chuan Bulah ri nuai nuai mahse ka bengkhawn lo thei ang reng khawp mai. Pathianin chumi tur atana eng nge ni rilru zu pek ding theihna te pawh kha min pe ve ni zelin ka hria. Nih leh hei i kut kha i hmang tha thei si lo engtin nge chu chu i i i type thei tho nge i ziak engtin nge i tih midang hmanrua i hmang nge? Aw nia kut zung khat te hi i hman awlsam deuh hi chuan ka hmang thei ve mai a. Eng nge ni laptop pawh han khawih ila lehlam lehlam zum khat ve ve te hian kan chhu ve zeih zeih a, ah engtin tin emaw chuan kan ti thei mai, hemi type taka hi chu harsatna ka nei lutuk lo. Chuti chu a che thei chhun kha an rim hle tih na a ni chu kan kut zungpui an fiamthu ti takin an tia. Ih mobile phone an rawn chhuah tang che hian kut zungpui lo tangkai zia hi kan hre chiang em tia he tun hma a tangkai vak pawh kan hriat loh kha heti mai ang awm tho tangkai tho kha maw ih kha kha ih a lo tangkai hle mai a ih eng nge a kan kut tang dang te pawh tangkai lo tihna ni lovin kha kha hei ih Pathianin khang kha a vai a ih a chhe lova maw lo la hum him a, rawngbâwl tura helai te an hmang kha han ngaihtuah ringawt pawhin tiraw hetah pawh nei va chhuak thei lo a, thui va sawi thei lo a, nimahse helai te reuh te hmang khan ti hianin in chhu a, kha khan rawng i bawl a ni mai a, Pathian hian hman theih loh hi a lo nei lo a ni tih hi a chiang hle mai. Tichuan tunah i taksa chungchangah han kir lawk ila na a awm em engtin nge Ei leh in te, mut te harsa em? I hun hman dan i tlangpui zan dan zat ah ngei mut a, zingah engtin nge i thawh, engtin nge i routine a hi min han hrilh lai taksa chungchang te nen. Nia, na em em hi chu ka nei hran lo a, chuan mu reng ta na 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 chu pum lam hi chu a chak vak lo, chumi avang chuan ih han ei ngeih vak loh te pawh nei a awl phian a, tin inthiar chungchangah pawh ih kan chaw pai tawihna a lo chak vak vak lo avangin ih harsat chang chu ka ngah, amaherawh chu chutiang a han buaipui em em tur phei chu ih ka la nei hran lo va, chuan nia zan lamah hi chuan ka meng rei ve khawp a ih. Tunlai tunlai dan a niang chu ka ti mai a, ah thiante nen eng eng emaw a chang chuan han nawi ve tak te pawn Pathian thu han sawi ho eh WhatsApp velah te pawh khang khan 12 te chu ka thleng ti tih ve ziah a, chuan zing lamah hian dar sarih dar riat kar velah hi chuan ka tho ve leh a, eh tih lovah kha chuanin. Eng nge nia an buaithlak em em keimah taksa lamah chuan a awm hran lo. Tichuan i kawng chin hnuai i mal te i ke te kha chu a te tawh ang a tiraw engtin nge? Chulai tak chu ka rilruah a vuakna vualah te chuan tihdam in awm ta in awm ta tih lai hi lian em em in nungin a lo thleng a. Tunah ka dam lo, ka la mu reng. Mahse Pathian thuin in dam tawh, ka ti dam tawh che min tih chuan ka dam tawh ni mai tih hi chiang takin keimah nungin a thleng a, ka la kal leh ngei ang tih pawh hi beiseina ka nei a ni. Chumi vang chuan Lalpan ka kei min khek sak ka tia, a la te chhin eih lo. Ka ban rim loh avanga tlem a sawng te deuh chu a awm tho ta a, amaherawhchu spinal cord chhia kum nga mu tawh ke dang nen chuan compare ila a mak an ti khawp ang a hmuh piangin. A van mak em a ropui hle mai chu ih nangmah lah hi hei hmel te pawh eng a i hlim hmel reng a tin vui vaina kha i nei lo va ni tih te pawh i lehkhabu hian a inziak a a chhan chu i tawngtai chhanna Lalpa lam i hawi leh theihna tura i tawngtai chhanna a ni tih kha chiang takin i hre bawk a ih helai hmuna rawngbâwl turin Lalpan a ti che a tin ih i sawi ang khan engkim a ti thei a a ropui nana duh Phawt chuan a ti dam leh thei che ni. Chutih rual chuan thil mak kan tih te pawh hi a in ang lo va, heta tanga thawh a i zeng han dam a maw kal theih leh pawh kha thil mak ropui tak a ni. Chutih rual chuan zeng che thei lo chunga nitina lawm hlim maw Lalpa fak Pathian thu i puang chhuak reng kha thil mak a ni bawk a ni. Hei Joni Eareckson Tada i khawvela rawngbâwl tu lar tak hmeichhia awm a lehkhabu te pawh a ziak a. Artist a ni bawk a, a ni phei chu a nghawng a chin hnuai lam hi a zeng a ni. Chumi na sawi chu ka hre reng a, ih mi hianin Johnny han dam la, Pathian hian miracle in han ti dam che se la, ih wheelchair atang hian han tho thut la ti hianin han kal ta la ropui awm mang e, Pathian a ropui awm mang e min ti thin a. Nimahse ka sawi duh chu hetia wheelchair a awm chunga maw nghawng a chin hnuai lam zeng chunga ka hlim reng te Pathian ih ka fak Reng te, hetia wheelchair a awm chunga khawvel hmun hrang hrang rawngbawlna ka nei te hi ka tan chuan miracle a ni, thil mak a ni a tia ni. Chuvang chuan thil mak kan tih te maw heng te pawh hi a inang ih kher lo va ni, Pathian ropuina tar lanna hi ih a chi hrang hrang a awm a, kei te pawh ka taksa pum zeng thi tur a ngaih tawh tawngtaina dam ka nia. Ih chutih rual chuan nang pawh hetia kawnga chin hnuai lam zeng ni mahse, Ih Pathian rawngbâwl tho kha i ni. Chuvang chuanin Pathian hianin ih eng pawh ti thei a, e kha kha he chutih rual chuanin heti chunga i awm hi kei chuan ropui ka ti a ni. E nimahse Lalpan ih rem a tih chuan ti dam che sela han kal leh thei la chu ka duhsakpui em em che a. Pathian thu thu a ni tih erawh kha chu kan hriat a ngai a ni. Lawm chunga rawngbâwl kha pawimawh ber mai a. Tichuan, i enge he lehkhabu chungchang emaw tunlai thlarau boruak enge i dawn tih te kha min han hrilh la, hei kan ram chhiatna hrang hrang lo thleng te pawh i hre ve vek ang a, chutih rualin thlarau thianghlim harhna pawh hmun hrang hrangah hian a thleng mek bawk a, a inhawng te hnenah kha kha he khum he room te reuh te atang hian engtin nge i lo thlir dan Lalpana hriattir dan che kha kan ram chungchangah te thlarau thianghlim harhna kan tih ah te Eng pawh kha kha zau deuh hlekin min han hrilh ta che. Nia, lehkhabu chungchang bikah chuan he lehkhabu a ka ziak tam tak mite hnena nunga thleng se ka duh deuh pakhat chu tuna kan sawi tak ang khan kan ramah hian natna tuar taksa ni emaw rilru a ni emaw tam tak an awm. Chuan kan beidawnga Kan vui a Pathian hnenah pawh kan tawngtai chhanna kan hmu lo kan tia. Chung zawng zawng ah chuan engtiangin nge hmachhawn ila tha ber ang tih hi ih sawi tur chu tam tak a awm thei maithei. Marawh chu keimah ah bik a nge ni ka lo sual chhuah tawh ve dan ti mai teh ang Pathian khawngaihna avangin khami kha tlem tlem chu zepin ka inhria a, chutah chuan hei hria se ka duh a lo entu te pawn chutiang mi chu kan awm anih chuan kan ngaihtuahna bawk hi min hrem a min tihlim thei tu a ni. Chutah chuan keipawh ti hi ka ni a, mahni inkhawngaih viau ila tlangvala pumpa heti ringawt mai chu tiin inngaihtuah ngur ngur ila Ka na ngawt ang. Marawh chu chuti chuan ngaihtuah ila ka thatna tur pakhat mah awm chuang lo a ni. A tha lo zawk si a keimahni kan inawm tlei lui tlat hi bansan ila tih hi ka duh a ni. Ngaihtuahna tinreng Krista thuawihna sala hruai tur hian Krista tlu lut fo ila, kan ngaihtuahna thunun thei tur hian Krista thuneihna kan nei tawh a ni tih hi Pawm tlat ila, hmu fiah ila ka duh khawp mai. Kan na a, kan na chung pawh a, kan rilru in a min nat belh tir leh hi Setana duh zawng tak a ni. Chuvang chuan kan taksa chu na mah se, na reng chunga damna Lalpa a awm hi chu kan ngaihtuahna hmang chuan Pathian chakna ringin i sual chhuak ang u tih hi a lo ngaithla ten hria se ka duh khawp mai. Chuan tunlai Zoram boruak chu ni e, tam tak chu hriatthiam har tak te pawh a ni. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah ve thin a. Pathian hian thu min pek te, keimah a thu min pek ang hi i hnenah chuan a pe bik kher lo. Nangmah a a pek ang che kha min pe chuang lo. Chuvangin ka hre dik ber ka ti ngawt thei lo va, ka hre dik lo ber pawh kan ti thei lo ang a. Chuvang chuan ni e, a hming a khaw hming te pawh an sawi la, kel kang te pawh a boruak nasa em em a ni. Thenkhat chuan an sawisel. Kei chu Pathian hming a rik tawh nai chu sawisel vak a tulna pawh ka hre lo a. Kelkang bik chu han i thlur bik ta ila a remchang ber a, hming a lar ber bawk a. I mahnia mi pakhat chuan kelkangah kher kher thlarau a awm a kan ring a kan bawh huai huai hi kan tihsual a ni Setana bumna a ni a tia thlirna zawnah chuan dik hmel viau ka ti. Amaherawh chu ni e, kelkang an bawr luai luai avanga sawisel kan ning ka hria. Camping ah kher kher pawh kan ti ngai bik lo a, ngatinge kelkang kher kher kan tih tih te pawh ka rilru chuan a awm a. Pawimawh ber chu kar khat chhunga mikhual sanga chuang an awm thin a, mikhual tawh zawng zawng phei chu sing fe aniang. Chung zinga pakhat pawn kawng dik a zawh chuan a tha luam. Chuvang chuan I kan ram boruak hian hei hi kan mamawh a ni a rian a. Kan mamawh tawk ang tein Lalpan min pe ang. Tin harsatna chi hrang hrang pawh kan ramah lo thleng. Heng zawng zawng pawh hi ka hmuh dan chuan Pathian min hremna ni lovin kan tihsual rah kan seng a ni. Bible in a sawi Mi na the piang chu mi vek chu seng bawk dawn si a tia hrem hran ngai lova kan turah kan seng mai tur thu hi Bible pawhin min hrilh tho. Chuvang chuan hei ai nasa pawhin kan la tawk thei ni mahse ti nuam tak leh thuawi taka kan awm chuan kan rama thil tha te hi kan la ei thei. Amaherawh chu chumiah chuan Zoram Kristian te hi Lalpa ah kan tlu lut tak zet em tia hi chuan a innghat thui viau ang. A tha hle mai kha a tawi fel kim bawk a ih nia kan ngaihtuahna hi Joyce Meyer chuan the mind is the battlefield a tia kan ngaihtuahna hi indona hmun a ni tlat mai a kan ngaihtuahna hian min hruai a ni chuvang chuanin Kan ngaihtuahna kha ngaihtuahna ih kha thlarau thianghlim in a min thunun tlat kha chuan maw a eng zawng positive zawng khan hetia damlo a vui vui a thinrim thei kha ih nimahse i ngaihtuahna kha ih Lalpa a lak a nia thunun a nih vang khanin ti hian hei hlim takin lawm takin Lalpa ah khan i awm tlat mai a ni. Chuvang chuan ngaihtuahna ih Lalpa thunun tura pek hi a pawimawh hle a ni tih kha ih sawi atang khan a lang chiang a. Ni e kel kang te pawh ih Kha kha a kher kher lai kher te hi Lalpa hian a duh a ni. Jordan luiah kher maw a tih kha e khang te pawh kha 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 hetah kan ramah pawh maw lui thianghlim a awm lawm ni nimahse sawtah Jordan luiah vawi sarih va inhnim rawh tih kher kha a ni. Chuvang chuanin e enge chulai hmunah chuan thil sual an tia an kal khawm luih luih a tih pawh ni lo a, Pathian be tura Bethel-a mi tui hal an han kal khawm han hmuh ringawt te kha e a ṭah Ṭa ti chhuak zawk a ni. Tunlai khawvelah hun kan pek theih tawh loh ngaihtuah hian mitin kan buai tawh a, chutih kara khilaia Lalpa ih hmuh duh a, tui hala kan han kal khawm te khi a ropui em em a ni. Engkim mai hi a keimahni hian innghat kan thil thlir dan maw kan ah hian positive leh negative kha thim zawng leh eng zawnga thlir kha a awm zel a, Pathian duh dan anga kan thlir a ngai a, hremna tih te hei thim thuah hnih tih te leh hrang hrang pawh a tam nasa a ni. Nimahse, a thim lai ber hi ringtute tan chuan eng kan en eng a lan fiah lai ber kha a ni tlat mai a. Ka sawi fo thin, Isaka chuan ṭam kumah khan ṭam laiin buh a tuh a, a lehza thar a ni. Chuvang chuan hetia kan ram chhiatna hrang hrang rawn thlen lai hian thlarauah chi kan tuh hun, rah tha kan seng hun kha a ni tlat a. Ih kha kha i rawn sawi kha a ka lo pawm tawp mai a ni maw ka thil thlir dan tak. mai a ni bawk a keipawh. Chuvang chuanin khatiang zawnga Lalpa ah chuan a thei a ni, kan sim chuan Lalpa lam kan hawi chuan kan dam leh thei a ni, mal min sawm dawn a ni, kan tha ang tia khatia thlir tlat tu kan nih kha Pathianin a duh a. Chumi ni lova dam thei lo ang, kan chhia ang, min hrem, hei ai nasa hi rapthlak a thleng ang tih ringawt kha chu a lehlam deuh hlek a ni. Mahse, duhthlan tur erawh kan nei maw? Nunna leh thihna, ih malsawmna leh anchhia tih kha a ni zel a, khawi nge kan thlan dawn tih kha chu keimahni a innghat a ni. Tichuanin, ih enge a dang min hrilh belh duh kan ram chungchang a ni maw? Ih Pathian thu i dawn eh thar maw? Chu englai pawha khatia ih enge Pathian thu han dawnga han thawn chhuak nghal zel mai kha i ni bawk a, khang ang te kha eng nge thar lam leh zual te chung ang te leh i duh dang min hrilh duh te eng pawh kha zau deuh hlekin kan hawng leh teh ang. Ni e, nia kan ram boruak chu heti nuaih hi nia, mahni lawkah pawh ni e inkahna in ambush thawm te kan hria a, kan indem tawn a, chutiang reng reng chuan kan hmang a tin thlarau lam boruakah pawh a then Inhlim taka an tih laiin thenin kan lo sawi sel leh a, chutiang reng reng chuan thil hi a thuhmun lo khawp mai a. Amah erawh chu Zoram mipui tena kan mamawh em em chu Bible thu aiin kan ngaihdan kan kalpui nasa lutuk a. Engtin nge Bible in a tih tih ai chuan chu pa chuan a sawi, chu mi chuan a sawi, a sawi thiam deuh te sawi ang ringawt. hi a dik em tih Bible ah zawnna chang hre lo a kan tuipui lutuk te hi ih kan sim a hunin ka hria. Entir nan eh mahni deuh ah chuan eng eng emaw thlarau thianghlim nau an ti emawni khatiang te aw a lo awm a. Kan sawi a thenin kan sawi rau a a thenin kan hnawl a a thenin ngaihdan fumfe nei lo ang deuhin ih kan rilru awm thung a aw a lo thlarau thianghlim lo ni tak tak ang a kan tia ni lo deuh ang a tih ngaihdan kan nei bawk a engmah kan sawi tha ngam lo te pawh kan awm hei hi a lo bul ber chu nia ka hriat chu thlarau thianghlim eng eng nge tih kan hre lo reng reng Pathian thu in entin nge tih tih ngaihtuah miah loh khan keimahni Rilru puak chhuak kan ngaih danin kan han ngaihtuah kual a, a ni thei leh ni thei lo lai zawng zawng kan han ngaihtuah kual a, sawi tur hre lovin kan awm ta vel mai mai ni te hian ka hria a. Chuvang chuan he Zoram hian Bible in engtin nge tih tih hi kan innghahna ni thin sela. Thiam takin min an rawn sawi ang, mawi tak pawn an rawn sawi ang, Bible in engtin nge tih tih kan lo en chuan kan kal sual ngai lovang. Chuti ni lova a sawitute sawi dan ringawta a sawi tlawr deuh sawi a kan tluk dual dual chuan kan kal sual fo vang. Chu chu kan mamawhin ka hria. Bible-ah kan kir leh hun tawh niin ka hria. Pawimawh lutuk chu chu back to the bible maw bible a kan kir a ngai kha kha tehna dik lo thei lo kha a ni tlat mai bawk a tin Lal Isua pawh thlemna a tawh hmel diabol a nena inhmachhawn pawn tah chuan tih ziak a ni tih ziak a ni maw Pathian thu hmang khanin hnehna kha puan khum zel a diabol a khan a kal bosan ta kha a ni a chuvang chuan Pathian thu hi kan in Kan awm phaw maw kan phaw kan inhumhimna tur a ni tih kha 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 a pawimawh khawp mai. Tichuanin i chhungte ah hian kan letpui che nga ti hian kum nga chu ih che thei lovin buaipui ngaiin zun leh ek pawh thiar ngaiin ih chaw te pawh heta pek ngai ni awm ta a. Helaiah hian i nu leh i pa i unau te engtin nge ah an chunga lawm thusawi duh te pawh i ngah ang tih ka ring maw an support dan che an dinpui tlat dan che i pa phei chu hei Presbyterian Kohhran upa ania, nang Baptist kha i ni daih bawk sia tikhanin eng pawh ni se khang i nu leh pa te leh Kohhran te pawn engtin nge an dinpui che, an tawngtai pui che tih te kha i duh duh kha min lo hrilh leh ta che. Ni e, Baptist chungchang lai kha kan sawi lawk ang a ni e. Khatia kan accident takah khan Kohhranah tangkaina ka han nei thei tawh si lo a, an nin fel si, min ngaihsak bawk si. Kohhran upa, Presbyterian Kohhran upa inchhungah Baptist mi pakhat kan awm ve nawlh mai bawk si laiah khan damdawiina ka awm lai, thi tur anga min ngaih lai pawn an buaina ber a ni tunge vui ang tih lai tak kha upa inchhungah kan lo awm ve deh deuh reuh bawk si a, khalai kha a buaithlak em em a, tin anmahniin min rawn ngaihsak a, chulai chuan inthlahrun awm ka ti em avangin. Nikum khanin ka hria Presbyterian ah kir leh hi a tha zawk e tih hi kan ni rih si a, duh leh Pathian ina tul a tia min la kal tir leh ta a nih chuan a tul a nih chuan kan la awm leh mai zawk ang tiin Presbyterian ah ka kir leh ta a, chhungkua a khatian awm phek phung pawh kha a nih ber lohna lai kha a awm ve tho va. Chuan ni e ka dam loh chungchangah ka chhungte ka chung an tha hle mai a, ka rin phak bakin min hmangaihin ka hria. Mizote hi chhungkaw inhmangaih thiam lo deuh hi kan ning ka hria. Lantir hreh tlat aw. Ka nu ka hmangaih che ka pa ka hmangaih che han tih pawh rilru chuan hmangaih mai la sawi hreh tlat ang chi kha kan ni ve a. Hei bakah inhmangaih dan hi chu a awm chuang lovang ka ring. Min hmangaihna hian min enkawlna hian engkimah a ni mai a. Ka ti hrehawm ang tih pawh ka ring. Amaherawh chu tih theih dang awm ta lo na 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 chu ti hian an theih tawpin min back up a, an chungah pawh lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Chutiang ti thei tura Pathianin chakna a pek avang pawhin Pathian hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Ni e, nia inleng te pawh hi Pathianin min pe a ka khawhar lohna tur engemaw chang phei hi chuan Lo leng vak lo zawk se aw, han tih chang te pawh ka nei zawk mah mah chang a awm. Ih inleng an lo kal chuan rilru pawh inleng lamah kan pek an lo ngai a, khatiang kha a lo ni ve a. Ih Pathian hi ka chungah a tha. Umm han vui vui na tur hi zawng ta ila kei avang ka ti. Ih. Vui luih pawh tum ila har ang chutiang ang vel chu niin ka hria. Ih, ka chhungte ah, ka thiante ah kawng engkimah hian Pathianin min ngaihsak, ka mamawh zawng zawng chu ama'n min tumsak vek niin ka hria. A ropui hle mai. Ih, kantu nei lo hi damdawiinah pawh an awm nual a nia maw? In inpanna phei chu hei rem vak lo em em mai lehnghal a. Kan rawn tlan phei laiin bike ah kan rawn chuang a, engtin nge maw in ten sak phei theih leh helai kawngah hian head load vek a ngai awm se te ka rawn tia in tha deuh deuh lo in tlar nen a kawng rem lo nen khan chuti chunga kan tu duhsak tu tlawh tu inleng in nei reng mai te chu kum nga ni tawh ania kum khatah kha chuan la hriat thiam theih deuh maw kum hnih ah pawh mahse tiang chu a ni em tawh lo tia ngai a neih te pawh awm thei a ni ni mahse Pathianin thian thar a pe zel che a. Ih kha WhatsApp te Facebook kal tlang te chanchin lo hria te khatiang khan thlarau lam thian te tisa a ih a hlu lutuk chung hian Krista unau te hi an lo hlu chatuan daih a nih vangin tisa ih hi chu zan hnih khatah pawh pa fate pawhin tui thlar thei a nia maw eng emaw avangin thisen zawm te pawh court a inkhing Ut ut te pawh an awm a ni. Kha kha a hlu lo ve tihna ni lovin thlarau lama unau min dinpuitute hi an lo hlu lehzual em em a, chungte chu Pathian hmun tam taka pe che a, eh kha kha i van neihna i sawi ang khanin ah Lalpa that zia han tem hi chuan vuina tur reng a awm lo tih kha a ni. Nimahse chumi vui lo tur pawh chuan Thlarau Thianghlim bawkin min tanpui a, maw Pathianin khati zawnga kan ngaihtuahna te ih Min thlir tir kha ngai a, i van nei hle a ni khati zawnga ngaihtuahna te, in hmang te maw tikhanin chhungte hmangaihtu thian tha ten an hual tlat bawk che a, Lalpan i nunah thil a ropui a ti mek a, inpuan chhuah nan he taksa tlawm tak hi a hmang mek a, a hmang zel ang tih kha kan ring bawk a ni. Sawi hmaih eng emaw i neih leh min han hrilh leh la tichuan tun tum atan kan duh tawk dawn hnai dawn nia, he lehkhabu chungchang hi a tawp nan kan sawi keiman kan rawn sawi lawk ang a. Umm ni e. I Pathian min hruaina hi kan sawi leh lawk ang a, a ropui ka ti a. Kal thei tena an tih theih ang thovin helaia khum chung atang hian ka rawngbawlna hi a lo thleng zau ve thei a ni tih hi Pathianin min hmuh tir mek niin ka hria. Ni e, khawvel thiamna sang tawh a, WhatsApp leh Facebook te a lo awm tawh avangin mahnia Kan thiante rawn kal an tawngtai na engtianga tawngtai sak che ngei duh min ti a, chutah chuan mihring tak chuan dam ka duh lo a ni lo, amaherawh chu ka dam leh dam loh aiin chanchin tha zau zawka ka puan darh theih nan tiin min tawngtai sak ro ka ti a, chuan hmania ehh tunge ni Shelly Australian nu lo kal khan hei ai ropui zawk a rawngbawlna hi beisei rawh min ti tawh bawk a, chumi chu ka rilru hian a awm reng a, umm Tah chuan ka tawngtaina pawh a ni ta a. Chumi tur chuan Pathian hian kawng min hawn ve det det zel ni te hian ka hria tichuan hei lehkhabu te lo irh chhuak a, ah tikhan kan ih whatsapp ah te kutah sap rama mite an lo awm ve tho a, tikhan a sawi darhtu leh a chhiar darhtu tur an lo awm a, tikhan Pathianin chumi hmunah chuan min la dah rih a, chutiang thi thei tur chuan chakna min pe a, ih chutah chuan ka rilru a awm chu. Pathian hian chanchin tha hi puan dar a van duh em? Kei a thahnem ngaihna hi chuan a thleng tawi hle mai. Amaherawhchu thahnem ngai zawk Lalpa avangin ih thahnem ngai ve theiah min siam hi ka lawm em em a ni. A lawmawm hle mai. Ih he i lehkhabu hi a va hlu em tih hi copy sang khat kha tirah khan in siam a, chu chu ni hnih khat lekah zo a in chhut belh leh niin ka hria a. He tichuan a volume dang te pawh buatsaih leh tur a hmalak kha ni mai ni mekin ka hria a, kha kha ih a dik em? Nia ka lai kha tlem kan hriat fuh lo lai deuh a awm a, ih hemi lehkhabu release hi kan thiante ih saiha kal tur te an han awm bawk si leh tin kan thiannu pakhatin a birthday ni taka release kha duh ve sia khawih tu ber a ni bawk sia ka laiah khan Press lam in peih fel tak tak hmain a bu zawng zawng an peih fel hma khan release hun kha kan hmang a, khami ni khan zathum vel chauh lak chhuah thei a nia, chu chu kan la chhuak a, nia te khan a zo mai a, a hnuah a dang kan la chhuak leh a, tichuan a zo leh a tichuan a la bang sangkhat kha ni khat a zo vek khami release hmasa a zo vek ni lovin khami sangkhat zinga mi kha ih kan lak chhuah hmasak kha a zo zawk a ni a amaherawh chu nia sangkhat kha a tlem deuh e kan tia sangkhat dang erawh kan order belh leh thung. A nih tak chu a lawmawm e. Tichuan ih lehkhabu dang pawh hei a volume two, three thleng te pawn ah a aia tam te pawh Lalpan a buatsaih tir zel ang che tih kan ring a, eh duhsakna kan hlan che a ni e. Inkawmna hun that tak min pek vangin lawmthu ka hrilh che a, Lalpan nangmah leh i chhungkua te i rawngbawlna te malsawm zel che rawh se. Amen. Ka lawm e. Le, tunah khan Vincent Pachuau kawmna kan nei zo ta a, a ngaihnawmin a hlawk thlak a, kan harh sawng sawng mai a ni. Damlo bula awm hianin a kan chau ve vek thin e te tih a ni thin a, damdawiin han kal ringawt te pawh hian nimahse helaiah chuan dam bulah kan awm a ni. Ih kha kha taksa che thei lo mahse rilru thlarau a dam a, ih he taksa tlawm tak hmang pawh hian Pathian a inpuang a, Chuvang chuan a bula awm a kantute a thiante ih amah avangin kan harh a, kan dam a ni. Chuvang chuan he damna Lal Isua Krista chanchin tha hi kan vaiin nei vek ang u tiin kan han in sawm a. Tichuan he lehkhabu a va hlu em tih hi ih chhiar turin kan duhsak cheu a, a copy la nei lo, la lei ve lo te kan awm chuan han lei ve ula, han chhiar ula, hlawkpuina malsawmna thar in dawng ngei ang tih kan ring a ni. Kan programme in lo en avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.